Hello, hello, chuyện tớ ui, lâu đâm tlang mơ. Wi-Fi kan nei ve tua, tun chu hei USA kan thlen na po tun hi thali ani ve chep to ni. Bo in chu kan in thor te kan nei anga. Chuan hei rei tak kan nga nu in pathian khong ina zara kan lua lu thei tua. Chuan in kan in manzat kan soi anga. Chuan in ramdang mi USA a hei ramdang mi tan USA a in lei du tan mo. Kong om dan kan experience atang karon share bok nga mi long ai thak sak don ni a chuanin kan omna hotel hi kan chhuah sana thali don kan omna hotel a kan om ve a hei angai om ve don khop mai han chhuah san don chon lungte cherum ruma thla te kha kan lak pui zoi zoi a chuanin hei kan hong me kan kal me ka kan chung kwa in kan vena tianin kan thlenga a hmun kan omna kan in thar hmun kan thlenga China atanga kan bungrua tlem zawng kan thon kha kan nei boka a rawn thleng tawh boka chuanin kan in hi room pali ania study room nen hi an avai panga ania chuan full bathroom kan te pathum kan nei boka tuna chuan kan in thor kan lo nei ang hei hi kan main door ani a chuanin main door tang kan lu hianin chhak lampang ti mai langin a hian room pahnih leh bathroom inbualna leh ekin a awm nghal boka chuan hei a room hmasa ber kha ani ta a chuan a room hmasa ber chung a lian em em hran lo a chuanin hei closet thawmhnaw dahna ani a thawmhnaw khaina vel maw chuan hetang kan han chhuah leh khanin heti lai in bualna in thiarna hmun kha hei hi ani a tikhanin chuan heta kan han chhuah leh khanin room pakhat kha a awm leh a room pahnih na ania room pahnih leh room pahnih inkarah hianin bathroom kha a awm ta a chuanin hei hi closet tho ani a tikhanin te pawn kan chhuak le nga khalai tang khanin so kan chauka kha chu milo en kan hri mai ro an nok la tu chuan he lampang han kal le hen tla hi bathroom awm le nga la chuanin khi lai mi khi attic an tih kha ni bawk a maw chuanin hei hi garage motor car parking na dahna kan ti dawn mi aw kha kha ni a motor pahnih a dah thei a helai hianin a thim tha khawp mai light on ngai dawn ni hi hei hi motor pahnih a dah thei a mi chhungah hianin chuan hetia han kal tlang leh khanin hei helapang hi thawmhnaw sukna hmun a awm a dryer a sukna leh a tih ro na ania chuanin he lampangah hianin room pakhat a awm le ni hi thawmhnaw sukna bulah tihianin helai hi closet thawmhnaw dahna tho ani a chuanin kalai tang khan han chhuak lei langin khi helai hi chu hei a hnok thar tuk min lo hre thiam mai ro China atanga kan bungrua vel kha ania chuanin helai atanga thlir a lehlamah hianin office pakhat kan pa office tur pakhat a awm bawk a chuan hei hi an lut hi langin helai office uri study room an tia tah hianin closet a awm leh tho a hemi kan living room hi a hma thawmhnaw vel kan dah hnawk hmaa kan lak ania tihian kan living room leh kan chauka hian zawma hei kan computer te nia chuanin stove vel ei rong bawlna tur hi a la awm lo a chuanin fridge pawh ni se hei hi pantry hi kan ei pantry ani ta a chuanin hei kan living room a zau tha nuam khawp mai kan living room pawh chuanin hei hi keimahni room kha ani a master bedroom maw chuan hetah kan hawng anga he lampang hi hei hi closet keimahni closet ania zau tha hem hem khawp mai kan closet pawh hi chuanin helai hi inthiarna hi a hran pa in kaihni hi a awm a hei hi thil dahna tur eng eng a maw chuan hei helamah pawh thil dahna tur dang a la awm bawk a tihian kan darthlalang pawh lian tha khawp mai darthlalang a len hi chuan in en deuh reng hi ni mai chuan hetah pawn lampang karon entir chunga kan balcony vel hi tihianin kan in hnung lampang ani ta a pipe hi tui pekna kha ania tihian a in hung vaka a zau lem lo a hei kan backyard hi chuan khitah kan then awm te kan kom chhak lampang te hi India lampang mi an nia kan kom chhak chiah hi Nepal kan ni en tiam
chuanin a sak le te pawh hi vai tho an nia an ni pahnih hi an ni thenom pahnih hi kaini kan thenom pahnih a chuanin hindi in an tawng an in biak hian hindi in an tawng ber niin ka hriam chuanin le I kan in thawr chu khati zawng kha lo na hriseng in ramdang atanga USA kan in lei thei dan te chance te a awm a chuwang chuanin min lo ngai thla zel dan ni kan experience tlem zawng te kan share chunga chuta tang chuanin ti dan tur kongvel te pawh in lo share ve nga in lei du ti chuanin a rem chang viawang in ngei ben zawng te ani chuanin lo sei ul a comment na ate karon shat ti don chawna ama biak theina tur chuanin kan in hi kan lei tir khan kan lei don khanin kan van neia kan in kha discount an lo ti lai tak khan ania chuanin kan nang fua kan in manzat takin nuai thum dollar in mo nuai thum le singli chuang kha kan peta ni nuai thum le singli chuang kan pe a chuanin India chuanin lo chhut ve mai ulangin tun lai takhi somria le pali US dollar cheng khat hi India in cheng somria le pali anita a ekle poisa thling man mo chuanin chuanin chumi kan ti kan chumi chu amanzat ani a chuanin chutia kan process chung chuanin poisa sangli kan pesa a sangli chuanin fridge te washing machine te gas vel te kan lo siam thla veka an lo da sa veka chuanin chumi zo a inspection kan tia in na thatawk nge thatawk lo an sak dana mo soisel om nge soisel tur om nge om lo ti vel kha kan check tira chumi a chuanin inspection a chuanin poisa chengzar dollar chengzali kan pe pokan chuanin chu lo pawh la awma appraisal an tia in in hi mi lua tir dawn ta ang ni langin che engzat man hu nge ni ang ti kha khatiang check na kha awm le boka chuanin chumi chu chengzare da tling lo dollar zariat tling lo deuh kan pe boka ni chuta chuanin mo chuanin chuanin poisa fai hi keimah ka suyang khanin a then loan nen a then keimah nin kan pe boka khatiang khan ania chuanin poisa fai hi kan in man atang khanin 30% an chuta chumi chu 30% chu kan pe a poisa fai in chuan abang zong chu loan nen kan la ni chu mo chutiang chuanin helaya foreigner tan kong awma helaya chuanin helampang hi chu enge thil lei dawn re chuanin credit score an tia credit score hi angai thina ma se ke ni ang nei ve lo helaya ron kal zok tan mo na thok thura ron kal zok tan chuanin hemi kan agent tuna kan man mi kan loan officer pa hi hian mi a pui theia ani hian mi tam deuh alo pui tawha ma min hriat dan pe chuanin ani hian foreigner lampang hi a buai pui topa tiang loan lampang a hianin chuanin chutiang chuanin ani chuan a pui thei ani ama hemi loan officer pa hi keimani tlanglam mi keimani lampang mi ni ta a Burma mi lam chuanin biak a nuam em mai a pia bakah hianin hei kan thir hriat lo zawna chang pawh kan hriat lo zawna tur ang chi pawh ni se engmah kan hriat lo ang te hi mi a hrilh zum zum a chu chuan ti su aw hetian ti ro aw ti han mi a hrilh zum zum bawk a a tha kha ti em a chuanin kan keimani tlang mi ni nomna ka ti bawk a hetiang nge chuanin le aizawl lam atang pawh ni se Burma lam atang pawh ni se mi englo in lei du helaiah US a in lei ve du hrim hrim a hminga in nei ve du ani chuanin le in luah thei lo ni pawnin mi in luah tir dawn ani pawnin helai realtor an awm veka chuanin kan loan officer te pawh in du ni chuanin an pui thei em dawn chawa chuanin comment na kan in lo sei dawn nia mo ole vo ini tan chuanin khati zawng kha lo ni hrisengin chuanin le pakhat le hei ka video ron siam hi kan pa favorite mo ei du zawng ani ta arsakan rosek le nge cream milk cream ti zawng nge kami tel chuanin bokban thur te mo ani lo le bokban thur sauce te khateng kha katela khateng kha kape thina karkhada hianin voi khat vel ka siam sak thina chan chu kami milk cream kha ange a thau tam ang ti kha ka hlo wang khanin ka siam tam sak do lo wa
kar khatan ve khati ka siam sak china ka siam don ni hi chuna phur thei ko ba tikanin in lo siam ve du ni chuan in siam ve ro wa tui la tu ka ni hi ar sa ki ti so ni in kanga in kang rawanga chumi zo kanin in le chhuak anga a chitui atel kha in pe hanga in da thanga chuan in le purun sen nen kan in kang lenga purun var nen chuan tui lo ni o purun var nen kan chuan pok bon thur tomato amo a sauce pawh ni seng in duh zawk zawk in tel thei a chuanin mushroom te in duh le in te langa chuanin kanin milk cream chau ani lo panin milk cream chau ni kha chuna tak ve do mo bawng hnute pawh kha in duh chuan in tel thei a ma sengin bawng hnute tel kha chuan in tlem nia tui rel do a bawng hnute tel lo a heti milk cream tapa tih khianin a hnang tha a in lo siam ve du ni chuan in lo siam ve do ni o a tui te mai nei zawng chang viau mai thei ni ole ka video lo thlir tu te zong zong in zawai in chunga lom thu ka soya video le peka kanin mule theu don nia elpanin nomna hmuna vengin kai hruain ompui tat chau turin tu sang sang ber kalana chau bye bye